Khawi ramah ngei pian? Mizoramah Aizawl Civil Hospital ah thak. Tin Mizoramah te in awm a, i engtin nge in chaw in siam dan reng reng Mizo chuang hi in ei ve mai nge? Umm. Zo bu ngat mawle, zo zo ar tui nen thak mawle nitin. Anih chuanin eng nge tui tih ber chawhmeh? Aaa chawhmeh chuan aaa kei chu Nutella hi a ni tawp mai a, ka chawhmeh duh ber chu Nutella a ni tawp, sa ka ei si lo va, chuvang chuan Nutella hi ka tan sa chi khat a nia. Mizoram a hnam dang awm ho hi ih an rawn lut thin ta LP te ngai an ti a, engtin nge hemi chungchang velah hian buaina te in nei ve em? Aaa hemi chungchang hi chuan buaina hi chu kan nei vak lo a chhan chu Ka pa hi sorkar hnathawk a nia. Mahse, sorkar hnathawk chu veng chhungah ringawt a nia ih min hmelhriat. Veng dangah kan kal chuan ih min diltu chu nawm fo a, mahse kan nei kan nei lo a, a chhan chu ka pa sorkar hnathawk a nia. Voter ID Mizoramah kan nei a, ah min zawh sual tut an nawm fo ka ti nih chu ka neih chuang lo. Chuanin i pa kha eng nge tunah hianin a chanchin ni ta zel? Ah tunah hi chuan a samah an awm a. a kawng chin hnuai lampang a che thei lo mahse tunah hi chuan an in enkawl mek a zia awm lam a pan a tunah tak hi chuan. I pa ai te kha i kal in ka hria a dik em tunah hian i la kal em? Umm kal tawh lo kum thum a ni tawh ka kal lo na. Anih chu anih chuanin i tih tirh youtube youtube atanga kan hmelhriat tirh te kha chuanin i kal tawh? Umm kal 2017 kum bawr vel a niin ka hria. Tikhan i zuk kal zuai zuai a, kan hre eng a, i subscriber te chuan an hre vek ang a, eng nge i zuk tih deuh ber? Hairdresser ka training a. E ka sam pawh nih chuanin min min dress ve ngai ang ka ring tlat. Hmeichhia chiah kan khawih thin a. A pawi hle mai a, hmeichhia. Anih leh chu chu i hmalak chhoh zel i tum em? Tuma mahse tunah hi chuan family problem kan nei a, hemi family problem ah kan neih loh hunah ka tum tha leng chu ka tia, tunah hrih hi chuan ah ka chawl hran rih. Zoram Pienga Parlour a ni dawn em? Ah hre chuan lo le ZRP tih te pawh ka rilru a awm a. ZRP Parlour. Umm chutiang vel chu nia. Makeup in khawi em? Ah makeup hi kan la ti tel lo. A tha dawn hle mai ka rin loh deuh i la sawi chhuak pawn ka ring lem lo tawh tuna mi ka. Umm la sawi chhuak lo hrim hrim engtin nge ka awm tumah an hre lo. Zoram pianga parlour a nih chu nakinah pawh a pawimawh a ih hei ih kan la ti chho zel dawn a ih thil eng eng emaw ni te pawh nichin khan ka han sawi dun a khatiang khan a la pawimawh chho zel dawnin ka hria tawh hei Mizoram ah in awm ta a chang chuanin ih Vai ka ti mai che nga pawi lo ang chu tawh rawh. Umm tiang khan i eng nge tawng hnam dang tih ai kha chuanin Mizo ten hman atanga kan lo neih tawh sa kha ania ka hmang tawp dawn a. I a hreawm i ti thin em vai nih hi Mizoramah hian? Aaa hreawm tih chang a tam zawk a. Entir nan hei veng chhungah te chuan thian te ho hmelhriat te ho chuan vai te tih vekin min ko ta. An na miah lo ta chuan chu hmelhriat ina vai te min ko na khan hei a la thlum tal hrethiam em thiante ah pawn vai te a nia pa ho pawn vai te min tia ni lo chuan Zoram piangah ih Zoram piangah a lar hma hian ih college vengah chiah an hre thin tun hma chuan college vengah chiah Zoram piang an hre thin a Zoram piangah an lo pawn vai te a ni tawp a a hreawm ka tihna lai chu an ni kha chuan vai te min tia min koh duatna avangin veng danga kan kal hian ih khami vai te kha a lang tawh lo maw vai chhi kan ni tawp ta maw chu chu hrehawm ka ti vai chhi nihna hi kan chang tawp a veng dangah hi chuan. Mizo nih te hi chak ve thin em? Aaa Mizo nih hi chu ah Mizo hi chu ka ni sa reng a a hran pat an chak vel hi ka neih lem lo va. Chuanin a nih le i hei i vai tawng te pawh i thiam tho ngawt rawh. Aaa vai tawng tak hi chu ka paih deuh a maw ah Mizo tawng hi hei lehkha zir sang ka ni lo keimah hi ih English te pawh hi ih an thil sawi chu ka hrethiam a chhan dawn hi ka buai nghal ringawt a chutiang tho chuan Hindi pawh ni tho ah Bengali pawh ni tho ka thiam ka tawng thiam neih chhun chu Mizo tawng tawp hi ni maw. Vai tawng hi i engtia thiam nge ni tun nge zirtir che? Ah vai tawng tak hi chu ah ka nu leh pa te hian Bengali an hmang ta inchhungah hian chuvanga thiam ka nia chu Hindi tak hi chu TV atanga. ka hriat a nia. English tak hi chu school atanga ih a paih chi ka thiam a nia. Ah Mizo tawng hi chu ah ka pa ina min zirtir bik liau liau a nia kan naupang lai kan zawt thin ta. Pa hei phul hi engtin nge Mizo tawngin tih engtia ah pangpar a nih hi a ti a. Amah hian min zirtir a, amah zarah Mizo tawng chu kan thiam a ni ber. A ni leh Bengali leh Hindi chu a danglam viau em? Umm a in a inang lo, a inzul zui lo hrim hrim. A hran hlak tihna? Aw a hran hlak. A nih chuan tawng chili vel i thiam a nih chu a draw? Nia, a paih chi pathum leh Mizo tawng a ni mai a. Mizo tawng hi a pui ber a inhmang tihna? Aw, Mizo tawng hi ka hmang ka hmang tlangpui. Miin sap tawng mi rawn biak pawn ka chhang peih ngai lo, Mizo tawngin ka chhang let. Sap tawngin engemawni mi rawn zawt a, engemawni rawn sawi nih pawn sap tawngin ka chhang let tawh ngai lo, Mizo tawngin ka chhang let a. Hindi tawnga mi rawn biak pawn Mizo tawngin ka chhang let a. A chhan chu A chhan dan turah kha ka bo map tawh Hindi pawh ni se English pawh ni se Bengali pawh ni se mahse Mizo tawng chuan ih ka chhang par par theih tho. Thil i ngaihtuah hian eng tawngin nge i ngaihtuah thin? Mizo tawng a Mizo Mizo tawng hlir in ka ngaihtuah. A nih leh i mumangah hian i inbiak hian? Aaa mumangah mumang hi ka nei kha lutuk maw ka naupang lai vel a nia Ka van chiang tawh lo. A aina a a Mizo ka mumang ah hi chuan hei ka thian te ih ka family Mizo tawng tho in in ka hria mumang pawimawh. Chute language dang hi ka rilru a awm vak lo bawk a Mizo tawng tawp hi a ni mai. Anih chuan engtik atang nge mumang i neih loh? E rei kum kum li kum nga vel chu ni tawng mumang hi ka nei thei tawh miah lo a. A va mak ve a chu chu mumang nei miah lo chu i theihnghilh thin lo maw i nei tal ang a? Nei ngai lo. Mumang sawi tur hi ka nei lo a, kum li kum nga vel a ni tawh a. A dang thai hle mai a, chutiang chu awm chu nawm thinin ka hria a, mumang nei ngai miah lo hi. Mahse nang chu i tet laiin i nei ta tawh, tunah hianin i nei miah lo a, a mak danglam hle mai a, chu pawh chu nangmah atanga thil thar kan kan hriat belh a nih chu tawh, mumang nei ngai lo. Ka mu tlem a maw, a chuvang te pawh ni ka ring a, hei engtik lai pawn family problem kan nei bawk sia, Ah rilru hah vel chuan mumang nei hi chu har ve lutuk. Anih chu a mak dangdai khawp mai Zoram Pingan mumang a lo nei ngai miah lo tih hi tunah hian kan hre chhuak ve chiah a ni. Hei Mizo tawng i thiam riau mai a, hei i video te pawh kan en a, Enge Mizo tawng upa ang deuh chi te kha i hmang thin in ka hria tawh. Ah hmang chuang lem lo ve. Khang te kha engtin nge Mizo tam tak aiin i thiam zawk lo maw? Ah thiam bik chuang lo kei pawh mi sawi ka hriat a ah ka bai hat a ih ka haw a ka ziak thin ta. Ka ngaisang a nih chu thil tawng tawngkam thar ka hriat hi chuan ka ziak nghal zung zung a keimah hian ih ka hmang lar phawt a hei ih Ka tawng nasa chumi chu a hnuah chiah ih ka rawn sawi chhuak thin a, paih eih awm lo ih awm lo a rawn sawi chhuak a ka duh thin vang a ni. Ka ziak phawt a, a hnuah ka rilru hian ka sawi a, thiante bulah hian ka sawi a, eh a tawk tawh e thiante pawh an nui lo awm tih ah khan ka rawn thawh chhuak ve chauh zel. Mizo te hianin eh An vel tawh che em? E, i vel tawh e, vel tawh e. I ka naupang lai hian ka harh thei lutuk a maw. College vengah phei chuan i a hman hman in min beng thin a. Ka hriat loh laiin tu tu emawni hi ka lo chheih hman thin a, min hmu fuh thin a. A min vel nasa ka naupang lai chuan ka nghal bawk a keimah pawh i maw. A nih chuanin thil chi hrang hrang i tuar hnem dawn nih chu tawh naupang laiin chutiang atanga rawn zi chhuak chu nei ropui hle mai ka ti. Mizo nen i insual tawh em? Aaa sual insual ngun insual pawh. I hneh ngai em? A hneh chang a awm a, hneh loh chang a awm a, ṭah chang a awm a, nuih chang a awm a insual ah hi chuan hneh dawn loh hi chuan ṭah nghal phat mai tur a ni tawp. Chuan a nih leh hei han duk ve deuh chur ang chi te hi hnar thi a han haw ang chi vel te i nei ve ngai em? Umm a nei nei ngun mai inchhungah phei chuan ih pawn a chhuah te min khap thin a ih inchhungah hian tumah ka mi ziang an awm lo ni chu ka mi kan inchhung khurah chuan keimah hi ka nghal ber a ka sual ber a ni mai ka ka inti mai kan inchhungah tumah buaina an siam ngai lo. Buaina pawnah pawh siam ngai lo, inchhungah pawh siam ngai lo. Buaina siam awm chhun chu keimah chiah ka ni thin a maw. Mahse hei tun hnuah chuan ah thil tam tak a in change a, ka bansan ve tawh ka ti khang thil te a maw. A nih leh insual chu engtik atang nge i bansan, engtik kum i nih atang velin nge? Ah 2014 kum vel a niin ka hria. Office kan kal tir vel ka rilru an puitling chhoh vel insual vel thiante ka kawm tam lo bawk nen office ngar ngawr ka kal a chuta tang chuan insual chu ka bansan in ka hria. I bansan ta a, an sual ve hrim hrim tih a Mizo te hi? Ahh an sual hrim hrim nge sual hrim hrim lo chu ka hre lo a, ahh tumah hi chu ka ti buai hmasa ngai lo, ahh tu pawi mai hi ka sawi ngai lo kan thenawm hnai vai pawh tumah hi engmah ka sawi ngai lo, khawlaiah ka kal phei chuan mi ina min ti buai min ti buai dawn nih chuan a tlawm zawk ah ka tang thin a, mi hi ka ti buai ngai lo mahse hei loh theih loh ah thiante vanga insual leh hei mi rawn cho u chuak tiang ang chi te kha chu ka ngei theih loh a ka insual pui leh mai thin a mahse tumah hi ka ti hmasa ngai lo min khawi anih pawn min khawi ni mai ka ti let ngai lo mahse u chuak hi chu ka ti thei lo a keimah hian. Ani chu a nuna hahthlak ve viau in ka ring keipawh entir nan ih kan ram ni miah lo ngaiin awm ta ila ih A huai lutuk theiin ka ring lo khatiang velah khan tawrh aw, i ngawih mai kha chang chuanin a tha zawk theiin ka ring. I thil chi hrang hrang i lo tawng nasa hle mai. Mizo te hi i hmuh dan insawi dawn mai aniang. Aaa Mizo te ka hmuh dan hi chuan an rilru zau a, i Vairama na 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 chuan Mizoram hi a nuam ka ti. Hei vanga phai velah pawh awm peih lo chung chung peih lo chung chung thla sarih va awm ka nia. Ka rawn ri tan a hei family dinhmunah tha lo chu chhuan lamah ka hmang a Mizoram a awm duh vang a nia. A nuam ka ti Mizo ah Mizo Vairam leh Mizoram kan tehkhin dawn chuan ih 25% to 60% vel a nia Mizoram leh Vairam inthlau chu maw Vairam aiin Mizoram nuam ka tia chhan chu heta piang sei lian ka nia ah Mizo eh an mizia engkim ka hria an chetzia te ih an society kalphung engkim ih keimah nen hian a inbet tawh a chuvang chuan a tha ka ti mai hemi lamah hi chuan. Chang tha thei khawp mai. Chuan a ni leh Mizo hla hi ngaithla ngai em? Umm ah Mizo ka favourite song pawh Mizo hla a nia Mangeta Chinzah hla a nia ah ngarawh Riangvai fate tan tih kha a nia. A ni le, Mizo hla nge vai hla i ngaihthak tam zawk? Vai hla. Ah vai hla hi chu a ril bik a, i rilru khawih bik a, ah mahse tunlai chuan Mizo hla chuan hei Francis a, umm URP a Ralte te, umm Kimkima te anmahni ho hi tunlaiah hian eh an music rawn hman dan vel te hei A mawi ka tia, tunlai chu ka ngaithla tam Mizo, Mizo pawh ka ngaithla tam. Mahse a tlangpuiin Hindi hi ngaihthlak a nuam ka tia, an ril bik a, an tawngkam vel te hi. An tawngkam han tia, nangmah khan i lo feel thei deuh bik tihna ami? Umm, feel, feel ve thei lutuk. Hla hi ka ngaithla nasa, ah Mizo leh Hindi tlawng hi ni mai ka ngaihthlak. Sap hla? Ah sap hla hi chu A7X ah an Tun hma ang an ni tawh lo a, chuvang chuan sap hla ngaihthlak em em pawh ka nei tawh lo. Anih chuanin i hla hrim hrim ah hian eng lam genre nge i ngaihthlak deuh ber? I rock nge, pop nge? Ahh a cool lampang hi ka duh maw? A cool lo ah chuan A 7X chiah hi ka duh a, a bak i rapper rapper ah te Wiz Khalifa a ni leh mai a, a bak duh ka nei lo va. A bak hi chu hla cool hlir hi ka duh. Film te pawh a tam a, hei chi hrang hrang tunah te pawh film thar te an release a, ih Mizo film maw? Mizo film te hi hmuhnawm i ti ve reng reng em? Eh ti teh reng e, Mizo te hi hentiang film changkang tak tak eh kan lo siam ve thei hi a lawmawm ka ti a keimah keimah atang chuan an chang thiam bawk a, a hmuhnawm ka ti Mizo film. A nih leh sawiselna lai tur deuh te i nei em hnam dang film nena han khaikhin hian? Aw nei ve thin e, ih ka ka sawi tur chu awm chuang miah lo nangin ih an acting hi maw hei acting hi duh aiin ih an thiam lo thin a, a thiam lo chu ni chuang lo a an ti thei mahse 100 ah 70% chi an pe thin a, 100 ah 95 tal pek hram tum tur 95 pek chuan a pahin 100 chu ni mai tur a nia mahse Mahni tumna atangin 75, 70 a ni nghal pang thin hi chuan kaihsan hi har a nia. Nia, an facial expression ang chi vel, an hmel hmai, an lungngai an awm dan ang chi vel te, an hlim an awm dan vel te, tiang vel hi ni deuh ber mai mi sawi chu. Ni deuh ber mai. Ṭah dawna hmai hliah tlat ngai ang chi te hi ih eng emaw emotional ah hmel hliah tlat ngai ang chi, hmel inkhuh. khan ting a ti loin hmel a han hraw thin se khang te khan a tih ang a muhil lai te pawh ih chiang takin mit a chhin lai te ti lang thin se ih khang te khan a tih ang a a tla lai pawh chu ni se kun daih kher lo thin se a hmel ti lang se mittui te rawn luang thla se a a tawrh lai vel te lang thin se chung te chuan a tih ang thin a. A bak hi chu perfect vek mipa ho hi chu a bikin insual an thiam. Mizo film ah hi chuan insual deuh ngei ngei hi ngai a tawh. Ngai ngei ngei. A changtupa an chak ngei ngei bawk. Mahse hei misual pa ka nia ka tan chuan chance a awm vak lo anga. E a ni hei changtupa hetlama thu daih ni. A changtupa hei a nalh khawp mai inspired content creator Zoram Pianga a nei a hei hi. A nalh khawp mai t-shirt kha. Pakhat kan zawt leh lawk ang chu a film ah khan eng nge Mizo film hi an tuah hmuhnawm i tih deuh ber? Ah khawng lungrun. Hmuhnawm i tihna chhan deuh. A changtupa a thiam ka ti a, chuvang hmuhnawm ka ti. Chuan a music kha ah rilru khawih ka ti. A changtupa a bik a bikin a changtupa vang. Zo thei raih raih khawp mai thil dang daih rawn ti dal a maw tia a ril tlat zel e hmanlai kan pi leh pu te thawnthu ih kan history ang chi kha maw ih i hre ve nual anga history Mizo history te pawh hi. Ahh hre nual lo a ih min hrilh chawp te ni lo chuan a chhan chu Mizo class hi ka kal ngai lo bawk a. Hindi Hindi class char char hi ka kal a mahse Hindi class ka kal pawn awmzia nei lo a ih mark sawm pakhat te ka hmu thin a mark hnih te ka hmu thin a. Ah ngati nge i thiam thei lutuk lo mi Hindi chu? Ah a a sawi hi chu thu hran nia maw a a tawng a tawng chhuah hi chu thu hran nia a zia leh chhiar hi lo har a ni. Ani leh i ziak thiam em tunah hian? Ah a ka theihnghilh Ka theihnghilh chu ni mai ka kha bak ka ka thiam ka ring lo. Hindi hi chu maw a ka bo lutuk a maw a tawng hi ka thiam ve chawih chawih a ni mai. Ani tak chu chuanin kan kal leh dawn nia aw tihianin ka han kal kual leh thin a film chungchang kan rawn sawi a chuanin a nih leh hei Zoram piang a inti ta. Mizo hnam hi nei dawn ta la eng hnam nge i duh? Ahh chu lam ka la ngaihtuah miah lo Mizo hnam nei dawn ta ila eng hnam nge tih vel chuan ahh a hnam a a hnam zawng chuan ka la en miah lo mahse ka hre lo le Sailo hi in hmeltha Pachuau tih vel Pachuau Sailo Ralte tih vel ho hi in hmeltha. Zoram piang a sai lo. A inhmeh dawn riau tawh. Zoram piang a pachuau. A va inhmeh dawn ve. A inrem nghal zawng nghal char char dawn. A tirah te khan Ralte te kha Ar Zoram piang a. Ar lal Zoram piang a. Zoram piang a sai lo tih kha i inhmeh berin ka hria. Inhmeh ber chu sai lo zawn nghal char char a ngai. Mizoram ah i awm ta tian i rawn sei lian a. Mi chi hrang hrang i hmu anga maw han star ve deuh te te pawhin a eng a ka ring a ih mahse ka la zawt thuk dawn lo che khami kha chu a hei a za vai ang hian Mizo nge vai hi hmel tha i tih zawk. Mizo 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 hi ih Mizo hmeichhia ka hmu tam zawk a vai ai mai ah vai ka hmuh chhung chu hei baga silchar ah kawr bal deuh deuh hah hi an ni thin si chuan chuan a vai hi chuan a vai changkang ka hmu tam lo bawk a Mizo a ni mai. A nih leh han ti deuh phawng phawng ta ila Mizo bialnu i nei tawh em? A ngah ve tawh mai Mizo bialnu chu ngah tawh lutuk zawk. A nih leh vai bialnu? Ah vai bialnu chu pakhat ka nei. Tawh a a pasal a neih tawh a. Engtin nge ka lui lo lu lu sun an ti engtin nge tih kha damlai lu sun an ti aw damlai lu sun aw Zoram piang an damlai lu lo sun reng tawh a nih hi aw kan inzuat chhuak tha hle mai tunah khan a ni leh maw vai nge Mizo ngaihzawn nuam zawk vai ngaihzawn an nuam zawk ngaihzawn tak chu chu engtin nge chhan ah Mipa hi an kher a, pakhatna chuan mipa thu te hi an zawm tha a, Mizo in an zawm tha lo tihna ni lovin Mizo ah Mizo ah hi chuan ih hetinan inngaizawng ro ro ah pawh mipa in cigarette zu dawn ta se hmeichhia pawh lo zu thin nih chuan zuk ve lo tum, mipa thian ten lo awm ve thin khang kha a mawi lo, zuk duh chuan a ruk a va tih mai tur bialpa awm lai pawn tih kher a ngai lo, khang kha hei hnam dangah chuan Ih bialpa nihna ang in a lo zu thin pawh ni maithei mahse hei kan bulah chuan an insum sahdah pawh lo hmuam mahse an lo insum thin. Duh leh kan hmuh lo lai chuan hei an ti ve ang. Mi an lo kawp a nih pawn hei hnam dang ho chu an hraw vak ngai lo ih a thup thei ang ber mahse Mizo hmeichhia chuan an kawp tih hi chiang thei lutuk a maw? An leng hawr hawr a, mipa dang nen dar khat a rawn thleng a, dar sarih leh chanve mipa dang nen an leng chhuak leh daih a, tiang hi an tam ta maw Mizo ah chuan hei ka hmuh sinna lam an lo in hei hi ih kan insiam that a ngai. Ani chu kha ngun deuhin lo en ula Zoram penga thu chah tha deuh a hrilh cheu kha thang leh thar zel te tan maw. Tuna mi section hi chu kan duh tawk ang hnam dang keimah leh Zoram pianga section bik hi chu aw.